Red corner a awm tur hi Lalchhanchhuah a Khawzawl, Blue corner ah Benjamin Lalruatpuia, Kolasib. Referee khi Lalmuanpuia MP a a ni e. Thil pakhat kan sawi leh lawk ang a, Mizoram tih dress hi Mizoram aiawha khel tawh te tana phak tura an siam a ni a, Mizoram aiawha kan la khel lo a nih chuan khing te khi phak loh kha a zawhawm a ni, phak loh ngam kha a zawhawm a ni, a zawhawm kan ti dawn nge engtin nge tawngkam hi kan thiam viau lo a. India tih phei kha chu aw India represent international players ho Aw phak tunah tur khan a red siam khan an hnek fuh a. Phak tur a siam a nih vangin chuvang chuan India tih phei kha chu India aiawha kan la khel lo nih khan chuan hak loh ngam kha a pawimawh. Blue khi a te zawk si a, chulai karah a la awm hniam leh ta nghal nghal a. Red tan khi chuan hnek a nuam dawn lutuk. Red khian side side tin khel phei se lang chuan. Blue khi a hnek a kual lutuk. A target a en lo. Aw direct hook an hmang a red in a fuh a ni. Aw hook cut a rawn hmang a red in. Blue hi a hai in a hai a hnek hi maw tunah khan body punch an pe a blue zawkin aw. Aw tah khian dang bet ta ang se competition te han hmang ta se reds khian a sei zawk si sang zawk si a aw hook cut aw tikhan dang bet rawh se dang bet rawh aw dang bet lo a. Thlik thawk hian kum tin in March thla ah talen hian talen hian a buatsaih thin dawn a kum March thla khan hlawhtling takin a vawi khat nan a lo buatsaih tawh a nakum March thla hian a awm leh dawn a chutah chuanin a duh duh a tel thei a lo tel ngei turin lo tel vak turin kan han sawm cheu a ni. Thlikthlawk hi September thla lo tur atangin nitin chanchin thar vui li a puang dawn a, zing dar riat chawhma dar sawm, chawhma dar khat tlai dar ruk a chanchin thar puang turin a inbuatsaih mek a, chanchin thar hi he channel ah hian puan tur niin he channel hi lo subscribe lawk turin kan sawm vek cheu a ni, September thla atangin news hi puan tan tur a ni e. Aw tunah khanin red khan nek fuh. An hne kher sawk. Aw a hawi sawk mai. Aw tunah khan jepin red in nek fuh a. Red blue zawk khi a te zawk sia a la awm hiam leh ta nghal nghal a. Nia ti daih la maw 57 60 ni ta tiraw lightweight lightweight ah chuanin an te. An rit mah mah ka ti. A te ka ti ka pawh light light weight turah chuan blue zawk khi chu red khi chu la awm reng ka ti. Aw awm reng tho. Hei ah exercise hi an la tough lo deuh emaw ni chu ka tia. Aw tunah khan a inhnek fuh ve ve a va chiang dun em. Aw double cut an hmang a blue in. Aw cut hook a te lah rawn hmang a. Umm ka chu count a count a ngai. Count a ngai leh tlat mai. Referee a count lai khanin entirnan red corner kha white corner ah a awm ta. 5 vel atang khanin awmna atang kha rawn pen chhuak ta sela 5, 6, 7, 8 velah khanin referee box a ti leh dawn a. Khami kha a lu hai lai khanin a rawn nang ching thei dawn a ni. Tlemin an tawmna kil atang khanin aw tawp a ngai leh ta tlat mai. Ah heta kan lo comment te hi chu kan boxer te hianin an hre lo hrim hrim a, heta ka lo kan lo tan te pawh kha awmzia awm lo, lo tan viau pawh ni ila heta tanga chak zawk kha kan lo puang ve ringawt thei lo, kan thu lo lutuk. Keini chu ahh eng nge point a keng lo a ni kan lo sawi ve. Point engmah keng ve lo. Judge hi khitah ring kilah khianin aw ring kil tila ring sirah khianin pathum an awm a chung ho point pek chu chuta tanga result puan chu ni thin a ni.